Krista din charna November ninga malam thlirin chinchiana te a omang khowela thil lo thleng tur hlavin mi te an thi dangang luka bung somni pakhat chang somni panga le hnih ruk Johanna kha Krista lo kalena tur chinchiana thil thleng rap thlak tak tak te hmu tu ani a indo tura sipai rual in epte hmu a chung hlona awang chuan mi te thinlung a khura a hmun atanga leilung insawn chhuak te tlang te tuifin riat chhunga insawn te tuifawn rirap thlak tak le buaina lo chuak te hmu a pathian thin urna berbu leibuak te hrileng te tramtla te le leia cheng te chunga thihna lo thleng te hmu bawk a leilunga chhiatna thleng tur dal thin tu pathian thlarau khawel atanga hnuh kir ani ta a thlipui chi hrang hrang na tak tak lo thawk te kang mei chhuak te tui lian te le tuipui le khawmuala chhiatna rap thlak tak tak thleng te chu a inzui zut zut a chung chu science thiamna hmanga hrilhfiah te an tum a kan chheh velah hian chinchiana te chu a lo thleng nasa tial tial zel a chu chuan pathian fapa lo hnaih tawh ziamin hril a mahse a chan dik taka bel ani si lo mi te chuan leithli pali te pathian chiah hlawh te chinchiah an nih hma lova a tleh loh nana chelh a ding angel te chu an hre thiam ve lova mahse pathianin angel te chu thli chu thla tura a tih ve le soithiam hlei theih loh khawp a rap thlak buaina a chuak dawn ani thil rap thlak le khun tak thlen dawn trepna hunah kan ding ta mek ani lalpa chu kawngka ah a awm tawh a minungdam te zawng zawng in an ngaihven em em ṭheuh tur chu kan hmaah hian hawn ani dawn hun liam ta a inhnialna te kha thar thawh leh ani anga lamang phan loh khawp thil na men lo te chu kan khawvelah hian tih ani le ang chetana chu ami hman mihring te hmangin a che dawn ani mahse he buaina lo chhuak turah hian pathian chiahhlawh te chuan mahni an in rinchhan tur ani lo thil lo thleng tur te hi lalpa kuta awm ani a khawvel hi ro rel tu nei lo ani lova van mi ropui chuan hnam te awm dan tur a rel a kauh hran awm dan tur pawh a kutah a awm hmalam hun pawimawh tak chu kan hmaah hian a awm ta a fiahna te le thlemna te tawk a tih tur te hlen chhuak turin rinna chak tak leh chelna kan neih a ngai dawn ani ngaihven lo tawngtai lo leh ringlo te chu hmel mapa thanga an awh tlan dial laiin ropui takin hnehna kan chang thei dawn ani van pungpui khian kan thatna tur min duh saka finna leh chakna kan dil hlan nghak hlel takin an thlir a kan hma lawka fiahna turah hian pathianin ven himna min tiam sak chu a chelna thu vongtu te chungah ngah ani ang